ke hi van ram thangi je ma bo ka om ka ni a kum sang ni som ni pani atangin ka bi pi sang le ka sugar sang awangin ka poi thin dewa dam doi te ka eya ti chuan dam lam ero ka pan thei lo hle meya dam lam pan ai ma in zwal lam te hi a pan deuh thina thama sa phei ka chuan ka sugar te po aron sang dora ti chuan ka thana te alo zwal zela thana te ka lo neya alo zwal zela therapy te ka kala ni ma selangin adam mai lawa chu ti lai chuan vi cafe le stem vi hi min ko mu tu an oma ti chuan kan ei ve a ka e tanga rei vak lawa chuan ka lo zia om ta zela ka kal tha rei thei lo te po kha tu na he mi ka e tang hi chuan tha takin ka lo kal ve thei ta a ka lom em a ti chuan ka oi te po alo tla hniama ka sugar te po chu alo tla hniam ta dor meya ka lom em a keima anga om ve in lo om chuanin lo ei ve nge ula ka du hle mai